Serchhip District ah Serchhip khawpui chhungah vawiinah hian vanduaina tawk kan nei hlauh mai a, hemi dan chhen hian Doordarshan ground report turin Mizote tlawmngaihna tui tla zawn chungchang hi report kan rawn siam tel a ni. Kan pi leh pute atang tawhin kan Mizo society ah harsa te, mi lungngai te, tanpui ngai te intanpui tawn a, in back up tawn reng thin kan nihna a lang chiang em em a. Vawiinah pawh hian Serchhip leh Vancheng khaw inkara tuikum luangah hian nimin lama New Serchhip naupang khawngaihthlak tak mai vanduaina a tawk palh hlauh mai a. Hemi chungchangah hian Serchhip, New Serchhip lama kan VC te, kan VC te, kan yma te, kan khawtlang hruaitu te an buai hle mai a. Chu mai ni loin Serchhip khawpui chung branch hrang hrang atang te, Serchhip khawsiper kan tih Vancheng te, Hriangtlang te leh a heti lai a hnaih vel a luiin a paltlang ram neitu ten theihtawpin tuitla zawn hna hi an lo thawk ve bawk a ni. Tihian Mizo ten tuitla an zawn hian ih kan hriat angin ni sarih chhung vel hi ngawrh takin an dap thin a ni a. Tunah pawh hian Serchhip khawpuia yma nula tlangval tlawmngai ten tuitla ruang zawn hna vawk tan ta a. He RV ah hian tuitla zawngtute riltram leh hrilhhai lutuk tuamhlawm ngai awm tur ang te an lo veng a. Tlai hmunah hian ih chhun ei tur thil te, thingpui te lumin chaw te an chhum a. Tin, tuitla hi An hawsan mai ngai lo a, pi leh pute atangin a theih chin chinah lui kamah hmun remchang laiah an riah chilh hmak hmak zel a ni. Chu chu Mizote kalphung a ni a, tin tuitla an dap dan te, tin ngar an hem dan te, Mizo pi putena tun hma tang tawh a Mizo tlawmngaihna tuitla zawnna ah pawh lui dung leh a chheh velah te mipui thahnem tak ten yma nula tlangval tlawmngai tak tak ten theihtawp chhuah Mizo tlawmngaihna an tih lanna hi kan rawn sawi leh dawn a ni. Ih mau, mau pal kan ti mai ang chu kan hriat thiam tan turin mau pal hi rinawm takin thing te nen tangkawpin ih lui hi an vang tan vang tan zawngin an khuap thin a ni. Chu chu ngar an ti a, ngar hi chu khami tui lian ina ih tuitla ruang a rawn kalpui zel tur lo dangtu tura siam kha a ni a. Hei ka bulah hian Pu R Sangmingthanga, Serchhip Sub-Headquarter yma kan President remchang takin kawmna hun, biangbiakna hun kan nei hlauh mai a. Ih, a hmasain Pu Sang, hemi kan tuitla zawn chungchangah hian Sub-Headquarter yma President i nihna angin eng emaw han sawi duh te leh eng emaw han hmalak zel dan tur emaw ruahmanna te awm chuan min han hrilh la. Awle, ka lawm e. Hei Mizo tlawmngaihna hi a dal ta e, a tla hniam ta e kan han ti fo thin a, mahsela vawiini ang chhiat tawh tak tak angah te a tulna hun takah hian Mizo tlawmngaihna hi a lo thi hauh lo mai tih hi tun kan boruak tha lo takah hian ka hmu chhuak chiang leh zualin ka hria a. Tuitlak ni kha a hria hria te. Lui dunga kan tlang khawm tam zia kan hmuh te khan mak ka ti hial a ni. Kan police lam chenin a hria hria kha kan tlan khawm a, a hrehawm khawp mai a. Chutih rual erawh chuan hmuh thu hian, hlawhtlin thu hian kan thawk rimin ka hria. Nia, hemi kan tui tla zawn hi hei Zoram dung leh vangin an hria a, i kan zawnna kawngah khan kan supporter yma ten ruahmanna fel fai takin insiam niin kan hria a, branch hrang hrang te kai hrang hrangah a tlaivarin a buk sual zawng tein kan bei chho a, tin chu mai bakah Zoram dung leh vang tuithiam te an rawn fuan khawm bawk niin kan lo hria a, khami chungchangah te tin tui tla zawngtute tana tanpuina thil rawn pe te pawh an awm neuh neuhin kan hria a, a zawng zawng chu kan sawi thei lo mai thei a, khami ah khan supporter yma Tena kan hriat chin emaw, khami a min rawn pui bawm tu dang emaw kan hma lak dan. Thil pek hi kan dawng nasa khawp mai, sum leh pai tam tak tak DC atang te, tin kan bialtu mla atang te, tin Serlui bialtu mla Pu Andrew-a hnen atang te, tin Department Head hrang hrang atang te, tin helai Sub Headquarters yma a kan huam chhung Group yma atangin kan hmu kim vek a. An hnuaia branch hrang hrang leh town branch hrang hrang atang te pawhin mimal tam tak hnen atangin sum leh pai tin a kainin a ei tur ang zawng te pawhin thil pek hi kan dawng thahnem em em a, lawmawm kan ti. Ale, a lawmawm. Ber ten ria buk sualin ngar hem rawh se kan inti a, chung ang te pawh chu hem belh an ni chho ta zel a. Chutiang chuan hma thei pa tawk chuan kan la ngar pawh hi kan hem tam tawk a, a kai chhakah hian Hei khulaiah khun ngar rinawm deuh mai an hem zui nghal a. Chutiang chuan kan chhehvel khua te hi an fak awm tak meuh meuh tih kha ka sawi hmai ang tih ka hlau a, i rawn sawi chhuak a ka lawm khawp mai. Aw, a lawmawm hle mai. Mizo nih hi a nuam thin a. Hei hetlai hmunah hian Siangtlang kaiah Ngalchawm lam atanga kan tuitla thahnem ngai taka min rawn zawmpuitute kan Ngalchawm Branch yma hruaitute nen kan awm ho a. Engtin nge hei rawn thet chhuah ve dak dan te, min rawn puih bawm dak dan vel kha min rawn kal chho atanga in hmalak dan tlangpui te kha khawngaih min an hrilh lawk lawk a. Helaia Serchhip ina chhiat an tawh thu hi media kaltlangin WhatsApp ah te Facebook ah te kan lo hmu a. Tichuanin I nili ninga an zawng tawh an la hmuh loh thu i kan han hriat khanin e kan tih theih ve tawk alawm tui lampang chet na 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 chu tiin zan lamah Ngalchawm Branch yma Group ah kan han ti ti khawm a. Tichuan khawvar hnuah naktuk zingah hma theng berin i kan Branch President hnenah inhmuhkhawm ni se kan ti a. Chutiang chu helai kan dinhmun kan rawn thlen chhoh dan chu ni mai. Kan Veng atangin mi 11 kan rawn kal a, kan senior adviser hian min rawn hawp a. Ka bulah hian Sairang lam branch yma kan hruaitute tin Sairang branch yma a disaster sub committee lama kan hruaitute kan chairman hoin kan awm a, hei Khualkhua lam hla tak atangin Sairang lam kan unaute an rawn tlawm ngai takin an rawn kal vang vang tih kan hria a, hemi chungchangah hian enge ni branch yma ina In rilru dan, in rawn kal dan te, in chah in nih chhoh dan te leh Disaster Sub Committee te paw'n hma in lo la thin tih kan hria a, khutlai harsatna hrang hrang tawh chungchangah pawh in rawn thawh chhoh dan engzah nge lo kal a, engtin nge equipment te leh ruahmanna in rawn neih dan te kha kha tawi kim deuhin min han sawi sak la. Disaster OB te leh Sairang Branch yma OB te meeting kan han nei a, enge ni tlawmngaiin kan han thawk chho ve dawn a ni em ni ang tiin ruahmanna kan han siam a, amaherawh chu Central yma lamah te thu kan han thlen a, tin Disaster Central yma lam tho ah te kan han hriat tir bawk a, Disaster lam te leh Branch OB te bawk in meeting kan han nei leh a. E hei eh phone call te kan han dawng a eng nge ni tlawmngaiin kan han thawk chho thei dawn em tih ten kan han inrawn khawm ve a tichuan beisei ve na te kan han hria a chungah te pawh chuan kan lawm khawp mai a keini tehlul min han beisei te kan lawm hle a amara chu kan inthlahrung viau tho chungin ih kal tur chuan ruahmanna kan han siam fel ta a tichuan kan thalai kan tui thiam rual te nizan lamah. Chawp leh chilin phone call ten kan han hui khawm ve bawk a, tichuan vawiin hi helai hmun hi kan han thleng chho ta rawih chu a ni a, tichuan lui dungah te pawh theih tawpin kan han chhuah ve a. Chuan engzah nge lo kal thei cheu a, engtin nge in awm zel dan tur te ruahman a in insiam ruk dan deuh? Tunah hian a ti thei zual a hi kan han inthlang khawm a, mi 70 chiah kan lo kal a motor pahnihin chuanin tuia che chi leh nge ni a bungrua te a lo chhawm dawl tur ang chi te kan han siam thla a, chuanin kan lo kal dan kiah hianin vawiina kan han chet dan a zir hianin zan pawh riak a naktuk ah pawh la chhunzawm tura ran inring kan nia. Disaster lampang ni ta se aw. Hmanrua hi Sairang hi kan nei mumal lo ang reng khawp mai a, kan nei chhun ang ang life jacket kan tih te leh hei tube bladder te kan han ti a, heng te hi kan hmang deuh tlangpui a, keini veng lamah khaw chuanin ih a tlawng luiah te khuan lawng te kan hmang tlangpui a, ih a engine te thlengin kan nei a, chung te pawh chu kan hman tlangpui a ni mai a, a hmun rawr lampang hi chu kan tlachham. Ve ang reng khawp mai a, amaherawh chu a mihring te hi chu kan theih tawk tawkin kan han thawk chhuak ve zel a, hmanrua tak hi chu kan ngah lem lo, tuna ka sawi ang bak kha chu thil dang teh lutuk kan nei vak lem lo e. Hriang tlangkaiah kan awm a, lo ngaihdam i ruang tui tla kan zawnnaah hian Mizo tlawmngaih nasa takin kan hmu a, Serchhip khawpui chhunga UMA branch hrang hrang te bakah Serchhip khawpui leh a chhehvela branch UMA member te, Serchhip khawpui ni lo Zoram hmun hrang hrang, Zoram dung leh vanga tui thiam te, mi hrang hrang te, hetlai hmuna Serchhip khawpuiin a harsatna kan tawh te hriain an rawn kal khawm a theih tawp an chhuah tlang a ni. A tlak tan atanga ni sarih chhung zet mai, ni sarih leh zan sarih kan ti teh ang, chumi chhung chuan riahbuk te insual chawpin ramhnuaiah tlaivarin Tui tla zawng hna hi an bei a ni tih kha kan hria a, tin chu mai loin lirthei neitute, tha leh zungsum leh paisengtu zawng zawng te pawh tam tak an awm a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tuikum lui kam atangin Lawma Ralte, DD Ground Report, Serchhip.